ama sain kan giveaway lo man pakhat kan lapuan tel lo mi van nei tan kan ti pakhat zok kha zo na ron chang dik ma saber hna kan peang kan ti kha YouTube pakathon thu upload ma saber le aziak tu ti kha ni a chan na chu abnormal laugh ti ani aziak tu chu keima kania aron chang dik ma saber kha bet si pachuwa wania amai ro chu ni hi kana wania midang adot lemi kha ka kianange atia adotami hi chuani fan ai group 5 admin ania ka thian nu ni boka adot lemi kian le thodona te han ti vengo tila a kian le thawang mi van nei lo man pakhat zok po kha midanga kiana pasal nei thar hlim te ni boka a phuri na felina thil phal hle ani chuwang chuana dot le chia chang dik misel ruat kimi khalom man la tua kan puang ani min lo contact mai se thange ti chuan pakhat na tanga pathum na lom man po kha voina aron thleng to ani somte a kal liam hnu chuan a re tlok tloka ti tur omlo lutuk chu laptop chula in movie te ka envel ta mai maya thataka wati ti pui thei nge ka be se ABISAGI bung somna ziak tu Ramdinsangi Ralte ABISAGI POV chol hadam turin ka hoa in ka thlen vele muang chang in kain buala kain bual zo kain thlak lai chuan doorbell ron ria tunang huna tu chunge moron kalle ka tiril ru neu newa doorbell box chu ron rinon le a kongkalam pan chungin lo ngak turin ka lo chhon wata kongka ka wa hong chi chueng thil nge ka mu tak hi ka mazo na mi palian lutuk loading run wang chuan thlasang mu ang mai chuan ka meng phok waka ka lung phu hi ron thlok chuak lo chau trong mai na chang po shelo chuan zonu na le usom te chu ka mel tlok tloka usom te an ebi idam mo khongai ombo da ya min ti chuan karil ruchi ai lutuk chu re ri ya usom te ne nan lo in hriat wang ani chi hi in ka chu san te polo hriat vek na chan in chunga chuan kanin zuilu thrama omdan tur po ka thiam lo hetiang te thu ta kanin mu hi ka be sei lo shim tundin huna chuan zonu na machon hi kain be sei lo lulai e matin ni ama ala chu trong tum lo ang hrim chuan angoi run reng box si soi tur awang kher mai ngoi reng la ni thein ka hrechi si lo uzonun kanu le paten damem kati chuan mel boy noi chung chuan andam thrae ti zong chuan min changa usom te an in pani hian soidun turin neyang ti in min la chu san dai zui kalson bik su ti handan mai chu ka du ruma kan pani chia kan omle lek phei chuan soitur awang le zual kami pa mangai le kangai em chu ka ma a om renga kan taksa omdun rengma se kanin kara ruam thuk tak om ang mai hiani kan ngoi dun wangwang hnu chuan ron tong chuak ve ta rama athuran soi masak ber chu engwangin nge engma soilo min kalsan ti zo na chuani han chan maidan tur ka hriat lo wang chuan ka ngoi renga ka thut na lama chuan ron kalin ka ma chuan ron thing thiropa ka kut pani churon vuanin a kut lian zet chuan a hum wangwanga ngen ngol lutuk hian ebi engmotal soi vete engwanga khatieng ma soilo min chu san ngei ni min chu san chantal hriat chu kan phu ve ni hrelovem ni atile a ka chung lama tang chuan min ron na upa tumlo zet chuan ka trap chuak ta hoka rang zet chuan a oma min ku beta a mel ka mu theinan ka khabea chuan vuanin min kuai dak dewa mit meng thuk rui chuan min mel wangwanga chuta du tholu tuk chuan min fop ta wongwonga a fo na nuam zet wang chuan ka thlok del ni mai hian ka hria chanlet be sei zet chuan a lei mang chuan ka chu ron nora ke hieng thil nge ka ti tak mi pasal ka info ti ringotamo karil runubul pul choron film chhole in ka thin churon rim thuta ka thatop chuan zonu na chu kanam tawaka min thate zonun tluang ke hi du hunai fo thei tur mei chia min langai rengem ni ka o te chu khur dar thei manami le tuna ka ma ding mek zonu nei ka mangai na langai reng miawa ma se ka tan chuan mi sang hlakani to
damdup hian ebi in biak kan ngai ti velo em ni inena hian seitur tam tak kan esin ati chuan nang nen hian seidun tur kan nei ka hrelei nem chu tiang tur point kan pani in kara hian eng thilma han seidun ngai tur em ka hreve hau lo mai hun har saber ka ton lai min tran puina kha chuan kalom tak zet ka ti chuak sepa chol ha dam tumin ka ho ve a ha dam chu soilo ka chau zual tul ni main ka hria ka bul mai mi pahu hanga lutuk wang hian ka du khop bo ruak po ka hi thei hlei nem minit nga le khun peturin min nge na ka thei to ngang lawani min mangai thu soingun po le kanat na zual tinga ni ringot mai midang ta ni to ma se ka mangai na dai chuang lova akianga kom rei chuan ka in ven na te chezowanga ka thil du lo le ka huat em thin mi pasal lo trom ve tu kan ringot dona muha dam tura in lampan si khan dam doina kalet le hun to ti chu chuan lama mangin kong kalam chu ka pan ngota chu tianga ka ti ni ngot lo chuan zo nu na laka hian ka in thunun theilo mai ka hlawani atuai mo zok in ril rungai tu na phim kan pu ni lo chuan thil thalo zok thlen mai ka hlau boka cheson mai lo chuan a om na nga ya chuan a ding ura he khovela hian a kianga om tluka du le thlak lel nei lo ma ila karil ruina du ang hian ko marem tlat to lawani mel khat po min mel to lovin min ron kalpela abob seizet chuan malam panina pen poka akal liam tur chumit tuinen ka thlir zui vonga min ngai dam ro o du thlan tur dang ka nei thlot lotin ni mi pasal trom tu mei chenep tak ni hi ka thil du lo berni boxia ka wana duai ni hi du reng chungin kanin thena ngai tho boxi ka ti sepa ma ni te chawa ina ompo chu ka chak thlot lova damdoin lama chuan ka kirle tangota damdoin ka thlen chuan a chunga lut mai lovin tual zol thutna an siama chuan thim rak thlengin ka thua kapa dam lo ril ruha nen zonu na lo lan hun chuain me hlol lo karil ruha na min ron bel cha sak tam so ni mai hian ka hria a akha tokin ka mit tui chu ka hrule zau thin kabula ron thu anoma wang chuan ka mit tui chu le lam hoi chuan ka hru zawa pitar pakhat hian min lo en kiawa a mai le akut te chu zur to hle anulat lai chuan nula mel thatakani karing a mai fanga that dana nui sen chung chuan mami china tang khani thu hi ka muto chea engin nge ti boi chea imit tui hru reng boxia tranpui theina chekanem ke pitar to tak hian atia akut voi to tak chuan ka kut churan hum wanga nu nei min ti chak zual sau kanu khaladam ni se chuan heng karil runat na te shilin kain bun ruak theyanga ma nia tur tlok lo hian min thlamuan ve thei tur hiania chu pitar chu kanuwa chanin ka thin lunga thu om te chu zep nei mi lo chuan ka hril miala ka thu sei chung zong chuan ngun takina lo ngai thla a atopa chuan he thu hiaron soya nang ang rual vel ka ni lai hian mangai ka tonga atir chuan nupui nei lai ni ti ka hrehau lo kumni nuwa nupui nei lai ni ti ka hrechuaka karil runa lutuk kha in ti hlum ka tum hiala sin ma se ma ni nun nalak em chu siam tu hian a phal lo aniang chan chua ka ni ta hlawa khati lai khan lo thi taila ka tharau chan tur kha ka ngai tu ngam lo mak tak main kum nga liam nuwa ka mangai nen chuan kanin tong le a anupui kha lo thi dai to hi lo nia be seina bo to nuwa chung kwa kan din dun le a kanin ne tangin voin thleng hian voi khat point hau boi kan la nei lo kan tan chuan khovel hi van ram tluka nuam le hlim omania tuna hian ka mangai chunat na khuma amumeka min kalsan thoi to dona ma se kalungai mi alo kan hun man hlim om tak te khangai tu areng chungin kadam chung hun toite hi ka chiar to dona nangpo beidong mai lola i mangai chu pathian ni tana ruatani phot chuan a pelet ang che ti kharing tlat ro ka kalsan to ang che reimin lo ti lutukange ti pa chuan a ding thria muang chang chuan damdoin chung lama chuan min lu sana pitar kal liam nu chuan a thu soite chu ka ngai tu a van nei kein ti tak zet ani chuan beidon nuwa amangai nei let le theya lalpa zonu nahi ka ta nei ruatani chuan minin tontir le ram ro o
ti chuan karil ru chuan ka tong trai taringota ka thurei boka ka mong te chu mu deuh chur chur to a ka thutna tang chuan dingin ka zimara ara zanria chopo kalai lova ma se karil po tram chuang mi lo damdoin chung lu ka tum mek lai chuan usom te aron lang nola be sei nei deuh chuan a hnung lam chu ka mel vata karil ru hre thiam ang hrim chuan ebi keima chawin ania ka local helai lo omrem chang lo chu ti zia hle mai thil sei pui tur che ron kal wang kani hi ipa chuenge an to reng renga aron tingal bor bora thatak chuan kan din munina zialama pan theilo thu chu ka hrila nui suk suk chung chuan ebi solai fian rial dewa soni va thu pheilo kang miang voin kha thian pa kharon lung nur ang reng viau maya atia zonu na chungchang ba ka seidon lo ti chu ka hrethowa I hello chuan ka zui phei ve maya voin khan in soifel mai ka lo ringa thian pa nen hian in mangai ton hle sia tinge in ti na ton tlat mai le ebi zonu na chungchang hi hriat fu tok lo dewi nei ni in ka hria chumi thilfia tur che chuan karon kala du thlan na chui kuta oma ka thu sei tur hingun takin lo ngai thala ti chuan thutluk na chui siam don nia ati masale te a usom te nen hian veng khata omma ila kanin nel em ran lova biak ina ka mu ti lawa chuan a ran pa takin ka mungai lo tlukani nushon ka nei ta ka phei chuan in khom tak ngel po ka ta na har sa to a sunday a kein khom be thei trok chawani ya hetiarin lo taka zonu na nen kan chungchang kan han soidun tamai himumang te po ang lek ani kasira chuan ke kor ipte zen chunga dingin van lama ar sipe tur chu thlir vungvunga muangchang chuan kalamaron hoile a ama sabera chuan zonu na le te kha anin nei lo ti hriem aron ti supa usom te thu sei chu ka hre sualani ringin engmo engthil ngei sei zo chi kha ring hlel deuh chuan ka tinon le ngata ebi zonu na hian nu puela nei lo an ini chu san khan te ne nanin nei na tur kha chu chat vekasin kha thilwang kha na mol pho na sa hle bok ka thian pa hian a mangai che wangin khang mol pho na kha tur chuak veka kum khat chuang chu zong to chea voina kha na mu chea a mu le che wanga hlim mel mol khan kalunga ti chezok hial sin nangla chuan a thu sei ngai thla turin hun rei lo te pui pedu box si lova helai thleng in karon kalangai pha ta ni hi ka thu sei talingai thlak du be sein karon kal to pani hi atia usom te thil sei wang chuan ka chung lama tang hian lom na sei sen lo hian min ron tuam hlup ni mai hian ka hria keima awangin voin thlengin nupui nei loin min lo zong chara keila chuan mi pasale moti in kalo nar kual vel boka kalom box si chu ka tra nui taringota atira te khan nupuela nei lo thu han sei ve mai se chuan ril runa in tun thleng hian kan om lo mai tur hi ania tru lo zetin kamit tui ka sen pha treu boka mi mol pa chule usom te uzonu na chu khoya nge om tuna ka mudu hlim lutuk chuan ka ti chuak hlia ya usom te chuan zonu na chupia in kan ina min lo ngak turin atia damdoina polu talo chuan kan in lampan chuan kan tlan hole wangwanga zonu na POV kathil en chukaril ruwa alu thei hlol lova laptop chuka met kual chena ka phone ron rik chuan ka chung ten ni to karina wang chuan ka ban vata somte le kalo niya thinpa ABISAGI na khan lo zu chukro kan ron ho phei don chi aron tilong longa somte o a chuan phur na ri ka hre no pangchi ang mai chuan patling kum som thum tling don ruai to chuloma wangin ka zuang vaka dar thalang ma chuan lan that lo hlau lu tukin ka in siam thamol mola fai fuk rat chungin ABISAGI te in lampan chuan phei khai zangwa chuan ka kalta a get bula chuan ka lo ngak rana an ron thleng har ka ti em awang chuan ka sana chu ka bi deuh seka min lo mutu chu om se thil ruk tuma min ngai chiang ngotang minute som chuang ka ding to a hun kalmuang ka ti ber truman hial ome ka bullet ri ka riat chuan ka lungphu chu ron rangngal sota voi khat ngai zong nei na kan om danang chi khan ka omle ni mai hian ka hria ka lai ru riau peka ka sira chuan ka bullet chu ron ding data
somte nunga ka mangai lo thuwang chuan kamidala masa chata thinpa ka kirsan le ngal mai don cheu in how to lo ula tipa chuan ABISAGI chu siai zawa ivan sual thiam tak tipa chuan nung zanga alo chum taya zazet chuan alanui hok zuya ka kalsan don cheu ania ramri kham kha chupe lo ula atile rama ABISAGI lai lutuk mel chu karen eng noya chuan mu nom thamani chabi chu phorin kongka chu hong rakraka in chung kan lu rual chuan engma soilovin kanin ku ngal vonga hetianga ol sam hian kan boruak hi that mai kalo be seingam mi alo abi katani lo let le awang hian ka van lom em min kalbo san wang khan ka boi zo veka te nen kanin nei na tur po ka chu chat veka sin yom velo na mun hi ka tan chuan khoilai ma hi nuam tak ngai lo khoya ma min kal san to su o itel lo kum khat kalo man ralte ka kum sang chuang ang main ka tan chuan re sin kata ka siam theinan che kala tlai lo tiro katimol mola tinge tlaya khani soi mai lo nupui nei to kalo ngaya chulawa kamitui ka sen pha shep misulpa ati tan ta na imitui chukatlak non tir to lowang manai ne na ka thu soi khaila sharengem ke hian ka veng him tlatang che ka ti kha ilaka ka thu tiama khan kala ding het renga sin ka ven himidu chuan ka bula ka mu pha kai omrenga ngai tipa chuan ka fop zawa kalbo ro min tima la ka tlan bo to mi lowang engtin nge nang hi ka kalsan theyang che hlimna awanga mit meng de soramin mel chung chuan ati sepa ebi ka mai na che wang hian mol pho na engza ta tam nge ke hian ka paltlang zo zai to po ka shelo khang mi ten min chir the na zong te kha chukatan engma thamani mi alo nang ka kianga yom na turani don phot chuan ka tur thei vek ka hun ton rap thak zet ngai tu awang chung chuan ka ti chuak supa chu nupui nei lo tak mo zoi te tak hian ron tia nupui ka nei lo ti chuala ring ngam chi lo ni mel mei che pakhat ka nga ka amai na du chuan nupui chu ka nei ve ang chu ebi ka mangai wang chain te po kha nei lo kania ka mangai lo ne na chung ko din kha ka du lova tuna chuan kan pani hian om dun reng tong o kanin then thei to lowang tiro be seina khat chung chuan ka tia kanin ku thlopa tun tum chuama ina voi khatna tan min fop veta du tho fe chuan ka lo chang let ve ngal zata hlim lutuk hian katan hian ilo la om rengamo kamu mang chu ni si lova nang hi katani tur hian mumanga po kalamang phanchin ngai mi lawa oi har kawan ti em ma se atak ngei chu ni boxia lalpa kavalom em kamangai min pek le ta wangin ati sepa engthil nge thlenga ute te nen in ne fa hial point nei Khawlhring to a min han siklok te kamumanga ni shrimang nui ver chunga ti chuan a chala kalo pen kora arak thata kamumang chu ni mi alo ati chuan a chazia no pangchia lu tu ka wang chuan kalo nui hoka chum dum cha tak thlina takina chem kiang duak ang mai chuan kanin kar buaina chu thok le khata lak kianin om ta duak mai kama a mei chelim mel ka mu hian he ka thinlung hi lom na hlirina khat vek ABISAGI ka mu masak berlai kha chuan hetiang tak hian a zuna oin ka hlimpui theyang ti rin ngai na po ka shelo tuna ero ka hlimna ka engkima ni to sofa chuan in serial in kan thua ataksa ka to na ringot po chuan min tidang lam vek thei ka dar ngeng chuan a tong siama akha tokin kanin fop le wang thin ataksa ka to na wang chuan a khur dara a mel ka na piang chuan a lo sen le deu up thin boi in thup boi ka tum lo te kan pani in kara in hip ton na hi chak lutuk kati supa chutiang lampo ni lo karila trama lom chuna tang khaneng ma po kala ei hleinem pangchang o zet chuan ron tia alaka tang chuan in la rangin ka ding hluaya zoi nge ya thu chu ka pot tholopa tikhan min ti zi alote alo ti ve tan ta na kanui zak her mai amal pui nat lai khan hetiang chi hian ka ti to tak khamole tite boi ichia lorin om hian itan ei tur special talk ka siam sakang che kati chuan hlimna khat mit meng hian miron mel de sora
hetiang chi hian kum khat malam khan min mel to min ron en dan wang ringot po chuan kalo buai le vek to kalung phu rang talutuk churap thlak takani kalama chuan ka pot nai roka ka kutle lam chu samkara chuan zen lutin a mel thrazet chu ka thlir ngoi ngoya ebi email ka en reng chung po hian nangma tak takini hi coloring theilo ka hoison chung hian i lo boda yang ti ka hlo wang hian von reng che hian ya ka du thu tak zet chuan ka ti supa ka konga chuan a kut pani ron sui zomin min ron mel chho ve rana abiang ton tona chuan domin fole tumaka kun chi chu topro aron ti tham triaka engwangin mo ka topang eizo vek lolo che hian ya ka du ka ti chuan min ron ner khum chiama tenom viu su ti pa chuan amit meng moi lutuk chuan min ron mel le ram rama khatiang khan min mel to lo te kalo ti hluka engtin nge ka mel vak chea nui var chung chuan ron ti le a i hriat reng kha in la it om lutukin min mel no kual vel ani kha khatianga min mel reng don chuan ka in sum theina ka hlo thei mayang ka ti chuan min ei lo mel lutukin a hmui min ti por khum chiama min fiam kual reng lo khan ei tur chumin siam sak to la hetia min en reng ani chuan ril tramin ka thi thei mayang ati chuan thi kha chu ka beng hriata hian soi to mi su ti muk chung chuan chaukalama chuan ka khua luta ka thil siam lai lo tem zau zau pa chuan in ka chua san nu deuh khan zo khothara ka mu chesin aron ti sapa ka thil siam lai chol san meu chuan do kan bo a thu chu ka pan vuta min lo muamo nangma zonga ka phar buai line min lo murenga engma tiloin min lo thlir liam mai ti na emni zong tur chain zo khothara khan ka kalalom chumi ma point sumo ai chuan puite ka muturai kalkarina wangin an ina ka kal to a damdoi na tangin an lo la chuak si lova khami nu khan lo kal leila kum khat chuang ka zon che ngai lo tur hi ania ka ti supa min zong ti hriela chuan ka ron benge nge ang che min mu ka hlau lu tuka email ka mu ka chak ve tho boxia ka buai sia mai chu ati nui nuya kai tur siam chu ma chuan va chopin irila tram to boka tikhan ei zo vekang che ka ti chuan ka thau chak don ei tur siam thiam boxi min chom thau kung anga inal lo mai min ti le vai chuan o i chak lo ngotang ti pa chuan ka thil chop chu ei ngal mol mola Amazon a chuan thuin ka kut pani chunga ka khabe chungatin athil ei lai chumu nom ti fe chuan ka lo thlir vungvunga ka en ning thei thlot lo amai fang fel fai zet te anar ngul in vu fu lutuk le amui noi lam tle ma cha deuh lek te chuin me vel vek afian kenin kaluron khong chu ka lo phuzok thei tumbar chung chuan ibula kom reng line engei lo ngai tu vungvunga ril rukom vak thei thalwania simrang ro ka ho thinang che chuan min ti ve kherani chu he nu thuak that dan em hi kum khat chuang liam to ka thu soi te kha lo la sakhiaw ania alaka ka tong kam man thin ngei mai mang khan min la hau zuya kanu ten biak chen duwa engtika ngei manang ka ti chuan no pang chia lu tuk hian ka zak antile tlat peka an mo nu turan bedu chea za soi theilo nui du mi lo ka ti chuan ka van hre tak khatiang te noi thila thlen nuwa ka chuan ka nu laka kain thlashung zo vek to chuak lo tur khan min ngen ve lom loma athu oi loin ka kal lui trala biak kheran ngai emni ati noi ni ani a athil eina vela sengfel nu chuan kan ina chua san nuwa hun mandan te chumin hril mel mela China ak uma zulin ka muwati po khalo musul hau lo asama chuan duat zetin ka chul hau hawa China karon zong chesin kati chuan thuddan siam remin min ron mel kiawa iti tak takem ni makti mel tuk chuan ron ti ha a dot ka hril to chem ni thlakhat chung chi China omphalna kan musia thlakhat chung chu mun tina mu ngei tum chain ka zong kual chea nang zon mu tum le bu polkar hriau bo zon chu van dan in angreng kati chuan ka oma ron bein chutiang khop chuan min lo mangai ani mo ka piang ve ti poi hriat Khawlhring to hleinem Khawlhring dan chuan nupui nein kei chumin thei ngil ngal dai Khawlhring asin inuna khan poimo na nei velo nia kain ngai na khan min tina thin khop mai tuna tang chuan kala thok ve thei trek chung chuan i tan chau kanung to ang
nget zetamin ku chung chuan ati siam siama itlan bo to lo nan phur be reng chehi nia ka du ka latai om chunga karil rumang anna zong zong te kha eng thil ma hian a rul zo sen kring lo email mu to lo turanga ka in chan thei chuan hreom ka ti ema wang khan ka tho thei cham lo chau zela ka mangai che ti thu tal kha lo hril man cheila tin du thu ka sam reng thina sin ka ti chuan tuna chuan zo nun tluanga hian min mangai ti ka hreto alom keipo hian ka mangai em che nui ver ver chung chuan ron tia apa dam lo ril ruha zia thu te chumin hril ve seu sewa an company tlak chiat dan te apa en kol na hau tak zia te asum lo khol ve sa hek thu te po chumin hril mel mela boi ibula kom to hi lungai to mi su o keima na trulang anga ka puyang cheu ti in ka thamuan ve luama zan rei tak thleng kan ti du na apa dam lo boi puyangai reng nen ataksa chaw ve nga niang kadara chuan alu ngatin amu hil sak saka chutia ka taksa nge nga thamuang taka mu hil lai ka thlir le thei chu ka hlim veng veng min ngeng chunga mu hil ania wang chuan ka taksa kham lutuk ka chedewa chuan ron meng sir sira kalo mu hil ani mo tinge min kai tho mai lawa tho phang o zet chuan ron tia imu tuilu tuka ka kai tho du lo che ni kha ipadam lowi en kol na lama nangma po hi dam lo ve mayang ti te po ka hlau rum rum hrisel takayom theinan keima hian ka en kol to ang che ka tia aban sana sin te bun chu bi zewa alo tlai to hle mai mu to mayang o ati chuan ka lo bu zawa min lo zuila ati chuan I he lo chuan ka zui ve ngal fata room pakhata chuan min kai lu ta ta hian mu mai ro poitiem ati chuan ka lo tum muka ibula ka mudon lo mi ka lo ti supa ka khum min trom pui tum ti na mi aron ti chuak phonga boi min ring ro engma thleng lowang engtin ma ka ti don lo che heta hian keima amin mutir chui lo tum tak takem ni lung oi lo deuh chuan ka tia nangma ai mut mai lovin nupa po kan ni si lova ka mela kalom lo ti ka lo tilang na sa deuh nge ni in thla run mel deuh chuan min ron mela khongai thlak zok hian ma nia mut ai chon sofa hian ka lo thutlai war thak mayang ka ti chuan amang an mel ngang mai he mei cheril ru thiang hlim lu tuk hi engti han ti chi nge ni don le abula mut ka tum tak tak po ni em lova han fiam ve lek ka tum mai chau khania ani la chuan ka fiam thu chu alo la thu tak na samai boxia te nen kha chuan leile van ang hloan ni enge mongai tu niom tak hian angoi deuh wangwanga abula chuan ngoi reng hian ka lo ding ve ru na ka kutaron chel chung chuan ani chuan local la nin lei oi mi alo ni o aron ti chuan ka lo nui suka abula mut phal lo po ni se mut lui tral kha chu ka tum chuang lova chutia kianga ka muta phal tak sia chuan ka lo nar phal bik te ulo mai arum chunga kan lu chuan ABISAGI chu ham bai to a tikhan lo mula kan intify zuayange ti pa in bualin chunga chuan alu zui ngala khuma chuan that cheze ta thu on duai chung chuan ABISAGI chu ka lo nga ka kanin nei loi that zan ni to se ka tikher mai bualin kongka chu ron riraka ABISAGI ron pen chuak chu ka lo en renga min ron kalpel pa chuan ilo lamun ange tinge min lo nga dua aron ti barbara akuta lo man sakin kalama pot nain ka ku zui ngal hluwa kaban khamatui zeta mu hil sak mel chu ka thlir renga ABISAGI wanga khovela hian milungai bernia ka in hriat lain ni khat thil thua khovela mi hlim beramin siam tu chu ama vek hi ani ama chau hi ka mei chedu ani ya ama lo chu kanuna hian mei chedangan om ka phal ngai hek lowang zing ka thang har che ABISAGI ka bula alo mu to lova pe lo zetin ka tho chuaka bedroom a lutin ka mai ka phia nizan lama thil thleng chungai tu in keima chuan ka khisuk suk renga kum khat liam ta chung khan tukin ang amut fu hi kala nei ngai reng lo chaukalama tanga thil rim tui tak lo chuak chuan ka hnara ver zar mai room chu sanin chaukalam chu ka panding ngal chata guest ma chuan ABISAGI chu lo phar buaina samai
vapo mai lo chuan a chevel chu mu nom ti zet chuan ka lo thlir renga karil ru chuan ti hian nu pa ni to mai la awan nuam don tak em ka ti rau rawa alam pan chuan ka pen phei pok poka a ar sakana lo cho hau hau lai chuan nung lama tang chuan ka vakua hlu hlua nui var chung chuan min lo tho san da ya ti pa chuan a chi pa ka mui chu ka chuk tu wang wanga arong bol na wanga thlan sai na mai ti hu deuh hliam te chuin me vel vek hian ka hria duat fe chuan mai thlan om chu ka ruk fai saka a mui fo chak om zeta chuan kan fo ple zawa a kiu chuan min ron ngok zawin a hun lo thei em ai o aron ti hlak hlak rewa cho ei mai la dam doina kalwat ka duwa kapa ka ngai tu to khop mai ni zan lam kari pui to si lova thu tak zok chuan ron tia a mela chuan a pa ngai tu ve zia chu hai rual ani lo tui ai chuan thi sen nge chu lo chak zok ani mel aruang tak ngial po pa inalu du lo hial tu khan kuma veile meu chuan huat em apa dam lo khuma mureng chuangai tu luat wangin a trap lo chau to chuania boi lungai lutuk lola ipa chu tha chuak le emang nangma wang tal po hian ron har chuak le nge yang dam doina chuan ka patha don chenia engtik ngei pa chu min mel hriat tir dona kati chuan zot sual ka interview mai a mel chu chople chilin ron in thlak hloka alungai mel himana tanga tun thleng hian mu hreom kala tireng ebi khatiang mel khamin mu tir rengi tumem ni ipa chu tha chuak le don kati kha adam that vele mai ma kapu imak patan min duem tin keima ngei hian kala zot don alom ti in thiamang tok chuan ka hnem be a choela pe lo deuh bok nen somte tina ka bullet la turin ka hankal zoka somte chuan korpo halo chuan ke korbul nen chia omin tuala lo phiat kur kura ka mela mu chuan chik fashion hian min lo en kura ni zani chena ti hriat reng i chalpo eng deuh pupalom min lo ti le man mo to hepa han chim om thiam dan em hi chu mi pat mei chiat na ko kher hi chuan ka fi hlim lutuk ti hri chiang tu berani min han fiam kual vel khanuama ti hrim wangani ngoi mai te khatia pot zuwa lo khan zeite zir ve de ula ibial nu te poin an kalsan zel chehi tunlai mei chi hi an mak khopasin fel le lutuk po hin du chuang mi lawani o chuwang chuan tlem han nin hlei ve deuh te hiangai na chen om ve ania kati chuan ron nui huka zan khatlek nula bula iriaka mei chela kanin hlei ve deuh turin thuron min pengal chuania nangpa hi zong si khur muan soi ang chawini donin ka hria aron ti chuan kalo nui hoka darkar rei lo te chunga ka nui nem to si zia hi thiana kan thudang alai chuan ABISAGI dam doina ka vatha lok dona tuk thuan po heta ka i man don lo ania ka vatha zuayanga karon let le ngal mai karing kati chuan a bol hlo phia khom rut mol chung chuan ABISAGI nei let le chuka bula poyom man meu taloni ber himole engtik nge ho choi tum renga ati chuan ka ho hun tur kala soi chian theilo thu vel chuka shila